Catherine hi Birmingham England alo pianga kumsom pangami ani in achung te chua sanin mani in chom atum trana kumsom pangami ni a mania in chom zo chu thil hau tak tak tur ani mase Catherine hi meiche mel thatak ani a ti chuan kumno pangte ni si in a mel thatna mang chuan no chizor aching chhota a Worcestershire sipai officer te chuan an du hlea an dorna sa thei hle bokani mase a taksa in tlin lo chin alo nei ta a ti chuan ano chizor chu ban sanin mi ompuya atang ta ani mi ompui atran hnu rei lo te a chuan sa sa tu pakhat nen chuan anin du ta viau maya rei po anin zui ma chuan anin nei tamaya anin nei atanga hun tampo aliam ma chuan fapa du om tak Thomas sa an nei ta a Catherine po chu kumsom ni pathum mi alo ni ve to a pasal sa sa tu chu uire sanin lo nei mi John Hayes nen chuan an tlan dun ta ani John Hayes hian fapa pahni anei to a ama hi kumsom ni pakhat mi ani thungani ti chuan John le Catherine chu John a pa farm in te takte a chuan an cheng dun ta a anin nei atanga tharuk alo ni mek chuan Catherine chuan a pasal John chu aning titi le ta deuh der maya tin a pasal chuan ni le nga chu asan thina wangin ama tilung oi thei tur midang zon chu aril ruk le ta ani tin lo nei mi pasala nei mi wangin an kho saka har sa hle a ano panlaya Birminghama nuam takalo kho sathin ani awangin sheom atiril ru hle bokani ti chuan kumsang khat zasari som pakwa a chuan Catherine chuan John a chu London a pem turin a thlem thluta a London a chuan pemin John po chuan sum don na atran chhota a lung al thei mangin a sum dong ta a chu mai baka an poisa apung omin mi an puk tir thin bok an sum don na chu akal tluang chho hle a Catherine po chu a hlim hle a in chunga che that pe thin lo wangin ompui te an lata a Catherine chuan sum a mangna sa hle boka ti chuan a pasal chuan sum chu ren turin atita fo maya mase Catherine ve thunge ro chuan a pasal chu sum hailu belzel turin ati thunga John chuan anupuin sum a phu san zela wang chuan hreom ati thei hle ani rum khat chu mikhual pakhat puan thui thiam Thomas Billings kumsom pariat mi an neya chu pa chu Catherine fa ngei kha ani ti chuan a fa pa om lai chuan mikhual dang an nei le a chu an mikhual chu a pasal John a thian pa Thomas Uta ani Thomas Ut nen chuan an lowin ngai zong le deuh ti ti mana Thomas Uta hi rantal thin ani ve thunga ti chuan an nu pa le an mikhual te pahni nen chuan an cheng ho ta ani Catherine chuan mi padang kopa uire chu ngaya alo nei deuh ti ti man der to a ti chuan a pasal han then le ngot chu a hre awangin an mikhual te pahni puina mang chuan a pasal tha chu atum ta ani ti chuan ni khat chu John le an mikhual te pahni chu zu dora an kal ta a zu dora chuan tunge zu in hnem thei ber ti in an in choi ta ani zu dora rei fe anom hnu chuan in lama an ho ta a an ho hnu rei lawa chuan John chu arui em awangin amuta ngala amut nge om vela chuan Thomas Billings le Catherine fa pa chu ruma lutin John aluwa chuan hrein an chek ta si amaya chutia aluwa an che lai chuan John chu nasa takina awa a thom chu anin chung lua tu Springgate chuan alo hria a eng thil nge thleng tia azu zo chian chuan Catherine chuan party an nei wanga beng cheng an ni thu in alo changa Springgate po chu alet le tamaya alet nu chuan Thomas Ut chuan Thomas Billings chu puin John alu chu an tan ta a alu chu puana tuamin baketa an da ta a soito angin Thomas Ut hi sasa thin ani awangin a zei le a John a ruang chu a chandar ta vekani a chandar hnu chuan an hnu chui theina tur chu an thian fai ta veka ti chuan thi sen kaina zong zong te chu an ti faya an ngak ro ta ani John a ruang an chandar chu kengin Mary le bon tui khuwa an pai ta a tin alu po chu Thames luya an pai boka an hnu chu ti fai tok le in an in hria a tu man an chui chua po an in ring lo ani
mase alu khan luimong a thleng reng lowa an paya tang reilo te a longkhal tu in alo chara ti chuan police ne na report ngalin chu lubung chu police te chuan hmun hnia an zir chian tir ta a mase a mel mutlak a omio lo wangin tunge ani an hre thei lo ani ti chuan ruang zir chiang thiam ho hne na an thon le ta a mi pathumin an lo zir chianga ti chuan an zinga pakhat asbi chuan zona ani ti alo hreta a ti chuan kathini chu an va hril ta ani kathini chuan a pasal chu mi pakhat nen sum don na chungchanga anin ti buai thu le anin sual buai thu in alo changa mase athu soi chu SB chuan aring lo hle maya a pasal thina hian ain nam hnoi ngei aring tlatani ti chuan thu nei tulam beronin SB le police then khat chu zona te in endik tur chuan an vakal ta ani zona te in an va thlen chuan Thomas Bailing le Kathini te chu khuma an lo muduna SB le police te an hmu chuan an thorang kher mai heti lai hian Thomas Ut chu ramdanga alo zina reilo te hnu chuan azin chu aron ho ta a thu zofia turin la ngal an ni ta ani Mars ni somni paruka chuan zona ruang chandar vek po chu mu ani ta boka tin zona te in chungnu Springgate ti po chu thu zofia tan la kani a mase he thina hian in nam hnoina anei lo awangin chua zalen le ngalani kumsang khat zasari somni paruk April ni som paruka chuan sar thi te thi dan en fia tu chuan en fia na anei ta a sei manga tha ani thu le a hliam po arap thlak le thu a soi chuak ta ani ti chuan Kathini chuan thu dik tak a soi thei nan ti in zona lu chu khoi tir an tuma mase Kathini chu a thin rim hle a ti chuan an chung thu rel felani ma chu Newgate jela khung an ni ta ani Thomas Wood le Thomas Bailing spot chu jela tanga khung hran an ni boka Thomas Bailing kumnau pangte chuan ati dan chu a soita a Thomas Wood po chu thunei tu te hne na in puangin anti ani thu le zu an ruya wang chawa chu thil chu tingam an ni thu te a soita ani ti chuan Kathini po chuan an thil ti po chu soi ve in sual na tho ani ati ve boka ti chuan April tha chuan Old Bailey Londona an chung thu rel ani ta a ni somni pathum April ani a Kathini chuan a pasal thana taka chuan atel lo thu le a rel na vela ero chuan atel thu a soya he tual thana hi sual na tho nge yani ti in a soinon le bok ti chuan Thomas Bailing le Thomas Wood chu Taibarna khai hlum turin an chung thu rel sak an ni a tin Kathini po chu hal hlum tura a chung thu rel ani bok mase Kathini chu amang ang hle a hremna chu ti hniam sak turin thu nei tu te chu angen na sa hle ani kumsang khat zasari somni paruk mei ni kwa thotan ni chuan tual that tu te hremna ni chu a her chua pui ta a an pathum chuan an thina hmun tur lam chu pan pui an ni ta ani ti chuan a fapa le Thomas Uta an khai hlum lai chu a en ve a Kathini po chu hal hlum turin an hruai ta ani mei al na sa taka hmu chuan a tre na samaya ti chuan mei al bula chuan thlun be ani ta a akut chu an phuar velo wangin alo in vai na sa hle ani mase mei pui chuan aron hnai zela ti chuan reilo te a chuan a tak sapum kangin a thi zui ve ta ani